chuan interview chu an chana jinju chu jia chuan zona online na anzo tamber ber te zinga pathum azo dona atira interview an nei thei chu anlom zavel soin first question a chuan ti in Mr. Bo hian ngai zonga na yem a han ti a ani chuan anei lo thu lo soin zona dot lia chuan ani mi tuna hian du lai innei re re em a han ti chuan jinju chuan anei thu le chunu chu kumsari lai alo du to thu chu asoya jio po azam chan kher mai a zona to bera chuan imidu chu innei thei do nem ti a han zot jinju chuan chang thei mai lo chuan jia hne na zok chuan miss jiang enge ngai dan min ha shil zok la a han ti ani chuan zak deuh tak chuan tu emosoi danin ithil du te nangmani zui lo chuan engtin ngei nei theiang a chaber chu hwai sen taka bo zui ani e tia changin khang thleng kha kan interview thei chu ani e ti in ati top ta nga la jinju chuan jia chuan a she to lo tak tak em ni ti in angai to a an hun kal to aron lang jinju chu in chhong sa nga alo dinga in ti hlum tuma zwan thla ka lo tum cha tia jia hian lo awin zwang thalo turin alo ti ting he in ti hlum chu atum ti azot jinju chuan tu man nung ve turin min du lo tia chan chuan jia chuan keiman nung turin ka du che ani chiani nei lo ani chuan keima I chian ka ni ang mangai tu turi nei lo ani po in keiman ka mangai yang che alo ti a anui sang jinju chuan en chiang hle a asam kil na chu a kalpa chuan a thlawa a hair clip a diamond shing om chu beng be in asiam tir ta nga la tun huna let le in jia te chu an lawin ti fel don chana jinju chuan kawin kabial nu ini theyangem miss jiang a han ti jia po atui in lai chu a phu lo chawa an tho pui te po an lo hoi ngal na sa jinju chuan isoi angin kan du kan zui don ani si chuan chu ka thlang engi ngai dan a han ti a chan na chu an lo ngak hlel hlom hle le nga la message ya chuan Mr. Bo fiam thui tho pe e mai ti kwal velin akal san ta dai jia chu a feng chung te nen zan jan lo kil hawa an ni ho nen chuan anin nel em a achunga an cha in ani po in anni chu angai na ma an pu ber chuan jia ne na chuan a feng ilaka a chawak lo ti kan lo sha ania akya nga ila thei hi kan loma ipu tar ve to tak ila pui pe te hi kan lom te ania ti in lom thu te alo soi ani po in chutiang soi ngai lo ka chung te in ni lom alo ti chutia an lo e ho lai chuan a feng thin rim dewa lo lu tin jia ne na chuan jia ling ilo ti du dali ani mo kutte midang ma a I thla kem ni a interview tur po nang hian lo chu saka aron tingal buan buana jia po chuan min lo hek le to ani mo alo ti a ne na chuan eng po soila min ring don chuang lawa I thin lunga ani kha a oma chuwang chuan kanin neih zel hi a chaber to lawe ti in an chung te ne na chuan in kia nga kumthum chung min chen puya wangin kalom le to kanya a han ti mase an ni chuan a chuak tur chu an lo phal lo na sa an nu ber chuan a ron chel vata chutiang tur ni lo a ron ti a pu po chuan a feng ne na chuan I chen ani vai chuan yan chung ko ro khom tu ini na hi ka su tanga jia hi ka pe ve kang a ti ngal a feng po a hlau thom ve deu message ya chuan a pu te ho ne na chuan ani nei tak tak lo thu a han soya mase a pu chuan ini nei certificate po ka jawara renga lom a han ti chuan a lemani kha jia chuan lo ti wat kan ti fel ni khan a feng hi a local theilawa poisa tlem te pe in a lem ka siam tir ta ni kha ati a an ne na chuan lom thu soi le in a chuak ta ngal a feng la chuan ka tel lo chuan han tum mal te a lo ti ve khang lang le ngala jia chu a thom no nen chuakin kalna mai tur po chu a shelawa alungai ve hle mase anu ina vakalin awanga ka alo thlen chuan nu e tur min siam the ngem alo ti in chung lama chuan an luta anu in e tur siam lai chuan thlala ka tar te chu en kwalin angai ve hle a
anu eitur ne na lo let le chuan ama lo om to lawa aben kar te lo nu chia hi ni in ama chu park pakhata lo oma lunga chhedeu dewa ami tuitling te chu alwang ta a jinju po akyanga vadingin tingei cha a ati a hotur chuan han som nun le kafiam lawang che I chawang khan a han ti chu jia chuan a konga kwa in ami tui chu atla zoi zoi chutia amal em laya aron lang chu kadu huna ani mai ati a vat na yin vaki satum mase alo in la shanga alo nam sun vat du tok te khatyang kha achul lawang alo ti jinju po chu kal sun ve mayin kan lo mang ati deuh hluai engmo a han ti chuan nangma mule mun thi ma chang irun chhuaka kan lo manga yang a han ti lang langa eitur siam te chu keng phein dokan an kil duna jia chuan tinge kumthum lem ta khan ini na dik tak hi I thup a han ti chuan ani chuan apoi mo berlaw nangman khati hun lai khat swamin enkol theya tuna chuan keiman ka boi pui ve to angche a han ti a eitur chu pe phein eyang le ti in an eiduna TV station lama kalin an tho puitinen chuan engeng emo an lo soi hawa Miss Viviani an no chwa thu velte an lo shila chuti lain an boss kha aron kal an ni hau chuan thu poi mo soi tur ane ni nge yang prime time host vel kha an yang an lo ti a chutiang cha chuan aron soya an bula jaling kharon kalve in an boss chuan jia le jaling te chu prime time host ni na chel tu tur an pahnia thlan ani theinan thatta ka inti sak turin ati a jaling po chuan lungai lo turin le fair taka inti sak na an nei tur thu alo soi jia chuan ei vak lo mel kher maya ti chuan news char tur chuan an chutaran maya life in an char don bok jaling chuan paper le an ma alo langa chang chuan a char maya jia inti a han tum ve chu a paper chu alo rak vek mai chu mai ba ka a ma a char tur po chu alang ve hau lawa mase zam mai lo chuan a phwa chup tamyal miala jinju po in alo enve jia la chuan Mr. Bo Jinju one donation a pedone ti vel orphanage home arun ti kwal vela athil in lai po chu a phu topa a phwa chu vel chuan anui chu ati za zok hial a thopui te poin tha an lok ti kher maya chutia chople chila in siam rem thei chu mase internet lama jia nu chungchang lo thang wakin to thatu ni ti velan lo thedar an thopui pakhat chuan an boss chu a shila chuti rualin an pe a news chhar chuan a ron puang cha bok Miss Jang Jio nu chu to tha mangani thu vel a ron puanga an boss chuan top turin a tingal wat jia po chuan a ti tir tu an omang ti in jaling chu ena thinrim deuh chuan a chuak ngal mak jia chuan restaurant pakhata hian Vivian an thona atanga an no chhuata khawa mu in ani hi khang thu thang thedar tu kha alo ni a jia chuan engwanga tingi ani chu azot ani chuan chang thadu wak lo hian atong khuma achunga hian thunei tumhlek su nakin loka editor in chief kani chep to ania beauty magazine a ka hnuai thomin thil zok che te chu ati leta jia po chuan a ei lo kher mai a nu deuh chuan Vivian chu kol dongin a na chang an ban thu velan lo shila makati in hlau thong hle jia chu an khumin a koka tu chiang ngei ni ka na hetianga iron ti kho bole thei ti in chuti lain jinju kha ron thleng Vivian in han mu chuan Mr. Bo nangmo ati a jia ne na bok chuan engtin nge ani hi hriat engtin nge thlem thluk thei zawk ti in azot mase ti theidang nei to hek law chingchi in jinju ne na chuan ngai damadila zwa sham turin le khatyang news ti tir tu po jaling vekani thu te soin ke chuan a soi angin kapwang mai ani a han ti a mase jinju chuan Vivian chu Dragon City atanga chhuak tur ati in ni thum hun ka peyang che ati a he hmuna hian ti turi nei ve to lawe kal nga ro ti in a kal tir ama chu thutha in jia ne na paper a pe a chuta chuan jaling nu dik tak address le phone number a inzia ka ani chuan hei enge a han ti jinju ero chuan
mei chia i laka thil ti tu te chunga ommai mai ngai lowi ni ti ka shalom kha kha imang changkai theyang ti in a shila jia chu a sha chang kher mai ye jaling hotur company building pona achhuak cha chu anu dik tak chop me le ri thei mel tak hian alo nga ka a han mu cha chu jaling chu pan nga lin nangmai ni ka fanu kha ti in moi lo tak tak chuan a hau chen nga la an che vela midang ho po chuan an lo en na sa hle anu dik tak chuan a ruala kal tur ti in ma se ani chuan a lo du lo anin pot boya anu chuan thu oi lo nu inau pan lai changa tun thlengin ka thu anga om tum lo mi sak thei lo takini ti in a hau na sa hle a mi te chuan han chhel tum ma se asama te ake ka a hau ze ka jaling ve thun chuan a pum chu domin a do deuh top to jaling chu a fengan lo bai puin khuma alo muta ni khoshi lo deuh tho in alo om ni in a ron har chuan a feng chuan alo ngai ven vata a hne na chuan thlaphang to lo turin le ibula ka omania alo ti vat jaling po chuan chanchin soin anu dik tak chu mi a deuh tho le rap thlak tak ani a jia in chung chu sha sa vekin ka omna hmuna shilani alo kal pha boka a han ti a kan nau te hi ti nat atumani ti in a shil a feng po a thin rim hle a jaling chu a hnem ve na sa le chu ti la tak chuan jia a ron luta a feng chuan lo hau ngal ma se ani chuan evidence nen thlap ron kalin vivian thu soi a record chu an ma a ron play ya thu thang te kha jaling min ti tir vek ani ti vel kha a feng po chuan a ring deuh chu a von na ala thlawat jaling po a hlau thong hle a in soi fe in dot ka soi law kan nau te mingin ka chhali a han ti jia chuan nau te poi soi law chutin ti su lo ti vatin an hne na chuan kabul chan ni lowin nangma wangin tun hun hi kan thleng ta ni hi ti in itile ni chuan a in sa in ka cheli ang ti in chuak le mak akal nu chuan a feng chu thlem le vatin dot vek ani kha a soi a thu soi kha oi su min ring ani ti ro te chu ati kwal vela a to pa chuan a feng po chu nem le in ka ring che alom ti in anin tilung oi le tange nge a feng chuan jaling chu a ring vak lo hle maya a laptop pakhat chu hona han tum a password te a han rixa a dik thei si law ma se a to pa chuan ngai to chhuakin jia birthday ya han chhulu ta alo dik ta tlat mai ama po chuan makati hle maya a chhunga thil vel te chu en kwal ta bok jia po fa ala tu te omna lama le tin avalu chu an unaw nu shon alo oma enge hetai ron ti don ti in alo zot ngal alo za lo hle a moi lo tak tak a chong khumin itna chang an ban chati kalo sha a apoi ka ti pui che nang he chuan eng mai phu lo inu po twal tha mangania te chu alo ti jia thin rim ve chuan nangma wanga khatianga thu thangta ani ti kha thei su ka pui wang che ani twal tha tu dik tak chu nangma hi ini ati ve mi a unaw nu shon po a thin rim ta hle ngoi mak ro ti in anin hial na saman hle a bena han tum chuan alo dang ma se pon lama changa an chuang te lo ho turin kan lo thlengi an ti chu sha in jia po atlu dera chute anom churon mu in jia po chuan tinge min nam tlu khera alo ti ve apa chuan vapanin avakai thau vata a unaw nu shon chuan ati derani kha alo ti ve na sa anu chuan chu tiang a unaw nu te ti lo tur chuan alo ti a apa po chuan tinge nangma ai lo kal khongi a feng alo ti chuan a unaw nu shon chuan a pasal hian adu ngai reng reng lo alo ti ma se anu in lo zil vatin chu tiangin I du du lo soi su I unaw nu hi shethiam ta che na sa tak twarin ama in ama chona nang ve chu kan ang chu ngai oma a chunga hian that lo chhuata che alo ti ani la chu lo in la fel velin anu le pa chu a han kaya bojin ju secretary ni turin ka apply me ka kani ngei bok don alo ti chuan ani hi ka nei nge yang ati vela jia chuan han tum chin la alo ti ve anin nya le ma chuan apa chuan ti te u zanja kil watang u ngoi ula ti in dokan lama chuan anor pheya
an ei tur siam la chu seafood lir ani si a jia chuan allergy nei bok si a ei cheu ro o an ti sek bok nen anial she chu o le ti in ei ve mai vila lama a han le chu toite chu a hnoi saka an pahnih chuan in hnai taka thudunin jia chuan a beng be chu hei tu pek chenge hmeichhia emni a han ti chuan lo fiam pa in I thik deuh ni alo ti ma se jia chuan ei theilo chu ka nei ma se ka thik ve ngai lowi alo ti jinju po chuan avan dap tak ti in nakina I thik thu chha theinan kala shilang che ati du chau ti chuan in kwa chel chuan an chudu na jia chung te chu jaw birthday lum na mun turvel en turin restaurant an en kwala an kalna chuan jia lo an han mu chu an ni po lo ding vatin an vapana enge heta tein lo ti ve tun an lo ti an ni chuan jaw pian cham lo thleng tura an lom na turvel an en kwal thu soin ma se chu restaurant chu ate de wan ti wang chuan anin lama lo man du zok thu te soin jia po a pian cham jaw nen ain ang thawalom ti in lom dun mai tur chuan an han ti a jaw po chuan a du thu te chu alo soi nu berla in mi ten in patni in inin ngei lo ti velan soi si a nang po kan falak ini wanga en ko chhlawa te min soi na sa si a chumi nuwa chuan thatakin in du nanga unau in mangai tak angin ti in an kalsana an kal nu chuan jinju po alo thleng chia thuthlave ngalin jia mel hlim lo han mu chuan tinge diklo omem ni alo tingal vata ani chuan soi thadu law jinju chuan nak tuk le hi birthday ni lom ni a han ti chuan jia chuan jang chung ko ina ka kalangai do na alo ti ichunga an changai lova enge kalangai na alo ti vat masejia chuan nilowe kumsom ni chung min en kola an laka ka batania lom a ti tla thung chuti lain jaw khan an kal tur chu abe ka theihil wangin a let le a jia le jinju te in ngai taka hun lo mang do na mu chuan a phuzok an thla ru in a fenga va thona alo mu vele ani po chuan jia chu a han khol nga la khongei tu nen nge a han ti chuan jia po chuan zam map lo hian kabial pa nen chun cho kan eya alo ti a feng chu a thin rim kher mai nang hi midang ma a min ti ming chha de tu mem ni kan pani hian kan la in nei ti an sheve kania mi in a ti chuan jia chuan a teulo kanin kara engma to lo shim kanuna lawin rol boy tum du su ti in da mak jinju chu ilomem a han ti ani po chuan anwam ve reng khatia nga ibial pa min han ti vel kha ati a an nei dun sak jia chuan ape a jaw lo chu a han mu chuan nangma lo thona ni mo ati ril ru a feng po a thin rim kher mai a phone po chu a pai chhuaya jia chu alo la du ve reng ti chu alang chiang hle